Zan inah hun tha tak min pe a, ka lawm tak zet a ni. Zan ina kan thupui tur hi Haw u Lalpa inai kal ang u tih a ni. Chairman, kan chairman khan hla hnuhnung thlan kha min phalsak a, ka lawm hle mai. Kristian hlabu number 363 na kha kan lo thlang anga engmah thil ropui te an sawi tih a ni. Psalm 87 na ah khan ka hla thlan chhan sawiah min lo ngai lo ula, sermon kan tan tawhah min lo ngai ula. Psalm 87 na ah khan Aw Pathian khawpui i chungchang thu ropui takin an sawi a ni tih a awm a ni. I chungchang thu ropui takin an sawi a ni tih kha Mizo tawngin nangmah thil ropui te an sawi tiin kan lo sa a ni. Keini hian tu chungchang maw an sawi, eng chungchang maw an sawi, Zion chungchang an sawi a ni. Zion chu engtihna nge niang le, thuthlung hluiah te, thuthlung tharah te Zion kan hmu kan hmu a ti ru. Symbol ropui a ni, Kristian literature-ah Kristian te thu leh hlaah Vanram sawi nan ten hmang a, thil dang sawi nan te pawn hmang ang, Jerusalem sawi nana hmang te pawn awm a, an sawi an hmanna tlang lawn pakhat chu an hman tam ber na nih hial ka ring teh theih chu ni lo ang, Kohhran sawi na a ni. Kohhran sawina, Kohhran symbol Zion, Pathian chenna Zion tlangah Temple an sa an thlahlel em em a, Israel faten Chuta va inkhawm ve, Pathian va be ve nih ten chak a, an theih loh pawn chumi lam hawi te chuan an tawngtai a. Pathian chenna hmun chu thlak hlelh awm tur pawh a ni turu. Pathian chenna hmun Zion thuthlung tharah chuan Kohhran hi Pathian chenna in, Pathian khawpui a lo ni ta a ni tiin Pathian thuthiam ten Kohhran miten an sawi thin a ni. Tichuan. Nangmah thil ropui te an sawi i chungchang thu ropui takin an sawi tihah khan a chang tawpah chuan engtin nge sawi kha? Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih min tel tir chuan ti em ni kha? Khawvelin min hmusit mahse i hming chauh ka chhuang ange, khawngaih min tel tir chuan tih kha A ril asin han ngaihtuah chian chuan an phal lo chung chung pawh tel ve kan va dilna tur a ni zawk. Pu John Newton-a hian tiang deuh chuan a ngai pawh a ni maithei a phuahtu hian khawngaih a min tel tir chuan Pathian in min khawngaih em avanga kohhran a tel hi kan ni. Chuta ka tel ve phal a nih phawt chuan khawvel hian min hmusit pawh ni se, miin ṭhing min lo tih pawh ni se, miin pa min lo tih pawh ni se, Mi in ṭhing pa lo min lo tih pawh ni se, i hming chauh ka chhuang ang. Pu John Newton-a'n a ti a ni. Ho u Lalpa in ei kal ang u tih kan ngaihtuah ho dawn a. Pathian khawpui chungchang ropui taka an sawi thu kha kan thlang a nih chu. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 95na chang ruk hi kan chhiar ang e. Aw lo kal ula chibai buk i ni kun ang u khai, Lalpa min siamtu hma a i ṭhing ṭhi ang u. Bible-in Pathian chibai buk turin min ti ni. Engtin nge a tih? Engtin nge chibai chu kan buk ang? Thil pahnih tuna kan chang chhiarah khan a lang a ni. Chibai buk dan tur pakhat chu kunin, pakhat chu ṭhing ṭhiin kan kun a ngai a nih chu, kan ṭhing ṭhit a ngai ang chu, ka sawi a ni lo a ni chu, chu Bible sawi a ni. Bible-in Pathian chibai buk turin, kun turin, ṭhing ṭhi turin min ti a ni. Chu chu kan chagin nghahna tur a nia, chu mi chheh velah chuan kan kual kan kual dawn a ni. Ka sawi rei ang tih hlau tak chungin kan sawi ang e. Mihring hian mak deuh mai chu hmanlai atang tawh khan, hmanlai aia rei engtin nge kan sawi ang aw, hmasang atang tawh khan, mihring hmasa te hun lai atang tawh khan vawiin thleng hian mihring hian a tih theih loh ti theitu a awm hi a ring tlat mai ni. A ring ngawt a ni lo, a ring mai a ni lo, a awm tih hria a ni. A awm tih hi a chiang bawk a ni ti ru. Rua lo sur a mihring ti a ni lo tih i hre mai a, khua lo thim a mihring ti a ni lo titu an awm a ni. Mihring hian hma sang atang tawh khan kum zabi sawmna hun lai te pawh a niang, kum zabi pakhatna te pawh a niang, Lalisua pian hma mi te pawh a niang, BC hun laia mi mihring hmasa ber ber te hun lai atang tawh khan an han hawi vel a, hawi vel vak pawh ngai lo asin. Mihring tih theih loh ti theitu a awm tih hi. Mihring hian a hre ringawt mai ni, a ring mai a ni lo, a awm tih a hria a ni. Ni a chhuah theih nan an hnatlan in hre tawh ngai em? A rel feltu an awm a ni turu, a thawktu an awm a ni, ni chhuah tirtu an awm a ni. Mihring tih theih loh ti theitu i hmu duh nih chuan i bula mi kha en rawh. Mihring tih theih loh ti theitu kut chhuak a ni. Chuta i la chiang lo a nih chuan hawnah darthlalang in en rawh. Mihring kut chhuak i ni lo a ni. Hma sang atangin chu chu mihring hmasa te hun lai atangin vawiin thlengin mihring hian a tih theih loh ti theitu a awm hi a ring, a ring mai a ni lo, a awm ti a hria a ni. Nang i hre ve em? Engkim ti thei tu emaw hi a awm a ni tih hi i hre ve em? I tih theih loh ti theitu a awm tih hi I thinlung hian i hre vang vang ngai em? Thlem nai tawh lai te hian i hre ngai em? I lawm em em lai te hian i ngaihtuah chhuak ngai em chu chu i tih theih loh ti theitu a awm a ni tih hi i hria em? A a ring a hria kan tia chu mai a la ni lo, mihring hian a mamawh a ni. A tih theih loh ti theitu a awm a ring a awm tih a hria chu mai a ni lo, awm se ti A tih theih loh ti theitu a mamawh a ni. Mihring hian a tih theih loh ti theitu a awm a mamawh a, awm se ti bawk a, awm se ti ngawih ngawih a, mihring hian thlai chi a thlak thei, a tuh thei, a ching thei, mahse to tir thei lo, nunna pe thei lo, a rah tir thei lo. A hmun te chu thlo fai thei a ni thei e, tui te pawh pe thei e, A theih ang angin a enkawl thei, mahse a rah tir thei lo a ni. Mal min sawm rawh aw tihna tur a mamawh a ni mihring hian. Mihring hmasa te kha nang leh kei ang bawka hlawhtlin duh an ni, hlawhtlin chak an ni. Mahse an duh thuin an hlawhtling ngawt thei lo. Khawngaih takin min hlawhtlin tir rawh, mal min sawm rawh tihna tur an mamawh. Nang leh kei ang bawka dam lo thei an ni, ka pumna hi ti dam rawh, ka luna ti dam rawh tihna tur an mamawh a ni. Hmanlai atangin Hmanni lawka mite pawn, vawiina mite pawn mihring hian a tih theih loh ti theitu a mamawh ngawih ngawih a ni. Awm se tih a awm tih pawh a hria. A tih theih loh ti theitu a awm a, a rel phak lohna hmun, a ro ro a rel ve phak lohna, a sawi ve phak lohna thil a awm tih pawh mihring hian a hria a ni. Nang i hre ve em chu chu? I tih theih loh ti theitu hi i mamawh em? Mi chuan an mamawh asin. Hma sanga train an mamawh a ni. Hmanlai train an mamawh tawh vawiin thlengin an mamawh a, nang i mamawh ve em? I ti thei loh ti theitu hi i mamawh em? Kan tunlai hunah, kan tunlai khawvelah ruihhlo a hluar em em lai hian kut tling lova sum lak luh dan tha tak tak, remchang tak tak, awlsam tak tak a awm te pawh a ni thei. Social media khawvelah kan cheng te pawh a ni thei. Chutiang hunah chuan i tih theih loh ti theitu engkim ti thei. A awm tih hi i hria em? Mi chuan an hria a ni. Hmanlai atangin an hre tawh. A ni, i mamawh em? Engkim ti thei hi. Mi chuan an mamawh a ni. Hmanlai atangin an mamawh tawh a ni. Vawiinah nangin i mamawh ve em? Mi hian an mamawh asin. Engkim ti thei a awm an ring, a awm tih an hria. Awm sen duh an mamawh bawk a ni. Mihring hian hmanlai atangin mahse engkim ti thei nih ve tho chuan Engkim ti thei midang i mamawh kher lo vang. Engkim i lo ti thei ve nih chuan engkim ti thei midang chu i mamawh lo mai pawh ni loin hnawk te pawh i ti hial mai thei ni. A tlang deuhin kan sawi ang e, engkim ti thei tih chu mihringin engkim a ti thei tak tak hleinem. Mahse kan tia, engkim ti thei i nih ve tho chuan engkim ti thei midang i mamawh lo mai thei a ni. Engkim i lo ti thei ve nih chuan engkim ti thei midang chu i mamawh lo mai pawh ni lovin hnawk i ti zawk hial mai thei. Enge awmzia? Mihringin engkim a ti thei ngai dawn em ni? Umm, mihring tan engkim tih ti thei nih rual a ni lo, chapona nih chu kan sawi. Engkim ti thei emaw intih thei a ni. Midang mamawh lo emaw intih thei a ni. Thei ve tawk, tling tawk a inngaih theih viau a ni mihring tan hian. Engkim ti thei emaw intia thlamuang ve tawp te pawh awm thei a ni. Tin, engkim ti thei thil dang pawh zu hian engkim a ti thei emaw tih thei a ni. Ruihhlo hian engkim a ti thei emaw ti te pawh awm theih mai theih. Pawisa leh pawisaina lei theih thil hian engkim a ti thei emaw ti te pawh awm theih mai theih. Engkim ti thei A dang i lo nei a nih chuan engkim ti thei nangmah kha i ni a nih chuan engkim ti thei midang i mamawh lo mai thei, hnawk te pawh i ti zawk mai thei. Lal Isua'n Zakaia kha Zakai lo chhuk rawh ti a ni. Zakaia ai sangah khan lawn rawh tichuan kha aia fiah khan min hmu ang a ti lo a ni. Zakai lo chhuk rawh ti ni. Tichuan Zakaia kha chhuk a ni. Mi hian lo chhuk a ni. An inah Lal Isua thlen theih nan mi hian an chhuk a ni. Chu chu niang a kun chu. Chu chu niang a thingthi chu. Kan Bible chang chhiarah khan Pathian chibai buk turin min ti a ni. Engtin kunin thingthi in mi hian lo kun a ni. Mi hian lo thingthi a ni. Mi hian Pathian hi chibai an lo buk, an lo chhuk, an lo kun. Umm. Kristian hlabu a misual ka ni titute an fel thei lutuk asin. Sualin bo mai ila tu dang ka thlang chuang lo titu Rokunga hi Mission Veng Kohhran upa min a ni. Suala bo a la inti a ni. Mi hian tling lo an inti a ni. Sual an inti a ni. Tichuan an chhuk a niang. Tichuan an kun a niang a. Tichuan Pathian hi chibai an buk a niang a, ṭhingṭhi in. Lal Isuan a koh khan Petera khan Bible a lan dan chuan Isua Engtin nge ni kha Isua khup kianga ṭhingṭhia ti nih kher kha Lalpa mi sual ka nih hi ti ni. Mi hian mi fel tak tak te hian sual an lo inti a ni. Paula khan tirhkoh te ber a inti ni. Chu mai a ni lo, tirhkoh a vuah tlak loh a inti ni. Mi hian lo chhuk a ni. Mi hian lo kun a ni. Mi hian lo ṭhingṭhi a ni. I chhuk ve lo a nih chuan I kun ve lo a nih chuan, i ṭhingṭhi ve lo a nih chuan Pathian hi chibai la buk lo tihna a ni mai thei a, engkim ti thei nih vang a ni mai thei a, engkim ti thei thil dang i nei tihna te pawh a ni mai thei a ni. Mi chu an kun, an ṭhingṭhi, an chhuk a ni. Pathian hi chibai an lo buk a ni. Kan thupuiah khan ho u Lalpa in a i kal ang u tih kha kan tia. Ka vuah sual em mawn le ti ru, ho Pathian chibai buk ang u ti lo ti zawk ila, ho u i ṭhingṭhi ang u Pathian hmaah, ho Pathian hma i kun ang u, ho i chhuk ang u ti lo ti ta zawk ila inhmeh zawk ang em le? Mahse ti hian sawi ang, Pat Lalpa in ai kal ang u, ho u i chhuk ila, enge Lalpa inah chuan kan va tih dawn, Pathian hi chibai buk ang u, i chhuk ila, i kun ila, i ṭhingṭhi ang u. Chu chu mihringin a mamawh a ni. Mihringin engkim ti thei a awm a ring a awm tih a hria. A mamawh bawk. Tichuan engkim ti thei hmaah chuan an kun a, chibai an buk a, hma sang atangin an chhuk a. Chu chu mihring awm dan, mihring ze pawimawh, engkim ti thei a hma kun chu mihring ze pawimawh chu ni ta a ni. Mi hian lo chhuk a ni, haw u keini pawh i kun ang u, Lalpa in a i kal ang u. Chumi chu miin a hriat chian chuan inkhawm tur a sawm a ngai lo maithei ni. Peih lo chung chung pawn a inkhawm maithei ni. A chhan chu mihring hian a tih theih loh ti theitu hi a mamawh em a ni. Engkim ti thei hi zawnin a zawng a ni. Umm, mihring hian kan thununa chu a tih theih loh ti theitu a awm tih a hria, a mamawh bawk tih kha a ni. Tichuan chutiang mi nia hriat nia a hriata chu, engkim ti thei nia hriata chu, a tih theih loh ti theitu nia hriata chu a be ta a, hmasang atangin chu chu sakhua kan tih hi a ni ta a ni. Sakhua kan tih hi a ni ta a ni chu chu. Mahse i sakhua leh Sakhaw dang hi a inang lo. Inang lo hul hual, umm, han peng leh lawk ila, History of God tih bu hi kum sawm vel liam ta ah khan ka chhiar a, ka fak bang lo ti hial teh ang ka sawi ka sawi mai ni ka rin Armstrong i zia ania, Pathian chanchin tihna a ni ang a, History of God tih chu ti ru, Pathian chanchin a chhui a chhui a mihringte chanchin hi hmasang atangin Ti hian a ti chu lehkhabu ah chuan mihring hmasa te hun lai atang tawh khan hman lai atang tawh khan tlang a cheng pawh ni rawh se, phai ruam a cheng pawh ni rawh se, lui kam a cheng pawh ni rawh se, phai zawl a cheng pawh ni rawh se, an tih theih loh ti theitu nia an hriat Pathian atana biak hi an lo nei an lo nei zel mai ni tia chhui chhuak a ni. Pathian chanchin. Tih buah chuan, History of God tih buah chuan mihring hian a mamawh a ni. Tichuan, mihring hian a mamawh em a, a tih theih loh ti theitu nia a hriat, engkim ti thei nia a hriat kha a be ta a, chu chu sakhua kan tih chu a ni ta a ni. Khawvel an sakhua hrang hrang engzat nge awm ang le, ral tawh te engzat nge awm ang le, tuna awm mek hi engzat nge ni ang le, tuman kan hre lo ang, a tam, a awm nual mai a ni lo, sakhua chi hrang hrang a tam a ni. Chung sakhua hrang hrangah chuan i sakhua, Kristian sakhua leh sakhua dang hi a inang lo va ni. A inan lohna chu kan sawi seng lo ang, pahnih khat lek han sawi ta ila, pakhat chu hei hi ni, sakhua dang chu mihringin Pathian a zawnna a ni. Mihringin engkim ti thei a, a mamawh em em a, a tih theih loh ti theitu a awmin a hria a, a zawng a zawng a, biak tur a duhin a duh a, a mamawh a, tichuan chumi nia hriat chu a be ta a. Chu chu sakhaw hrang hrang lo chhuahna tlangah te an va kal a, hmasanga mite pawn ni ang, kum zanga liam ta mite pawn ni maithei, tlangah te ramhnuaiah te an va kal a, kham pangah lungpui tohlawt lian pui mai a ding a lo a lo inchhawng vung mai an va hmu a, mihring ti a ni lo ti a chiang mai a turu. E hei chu mihring te ni hauh lo mai a titu an awm a ni an tia, a titu ni an rin chu an be ta a ni. A then phei chuan a titu ni an rin mai pawh ni loin a lungpuia te khan bia a ni. Thingbul lungbul biak hi a sakhaw mi nih thlak lutuk asin. Kristian ni chungin kan thlir a keini hian kan ngaihtuah a, ṭhing viau a kan ngai pawh ni maithei a ṭhing bawk e, Pathian tak tak ni lo biak chu amaherawh chu mihringin biak tur a zawn zia. Chutiang chuan sakhua hrang hrang hi a lo chhuak a ni, Kristian sakhua tih loh chu. Kristian sakhua ni lo, sakhua hrang hrang te hi mihringin Pathian a zawnna a ni. Kristian sakhua erawh chu Pathianin mihring a zawnna a ni. A inletling thawk a nih chu. I lawm em? Biak tur i mamawh em em a, engkim ti thei hi awm sei ti ngawih ngawih a awm tih pawi hria a, chu engkim ti thei chuan a rawn zawng che nih chu. I lawm em? I van nei asin. Pathianin engtin nge mihring a zawn? Mihringah lo changa leiah lo pianga i nih ang a rawn ni a, i tawn ang i rawn i tawn ang a rawn tawng a. I tuar ai a tuar ta vek leh nghal a. I tuarna vi i tuar tur kha rapthlak viau a niang. Dam chhuah pui zawh chi ni lo a niang, a thih pui hial a ni. Nangmah rawn zawngtu Pathian chuan i nih ang a rawn ni a ni. I van nei asin. Kristian sakhua chu Pathianin mihring a zawnna a ni. Thil eng emaw in a khawih che a, i thinlungah thil eng emaw a lo thleng a, i thinlung khawihtu a lo awm a, i rilru khawihtu a lo awm a, mak i ti lutuk a, tuman an chhang dawn lo che tih i hre reng chungin, chhan i beisei lo mai pawh a ni lo, tuman an chhang dawn lo che tih i hre chiang em em chungin zawhna i ka atangin A chhuak tawh thinin ka ring, i phuh chhuak tawh thinin ka ring. Enga tinge i ti vawng vawng tawh mai thei, min an chhang dawn lo chu tih hre reng chungin a i tukhum te pawh i dawm vang vangin ka ring chutiangah chuan i phuh chhuak lo a nih pawn i rilruin enga tinge i ti vawng vawng tawh mai thei ni. Pathian mihringa lo chang hi, Pathianin mihringa rawn zawng hi a mak lutuk a, chu chu lawm Upa Vithangzaman Pathian kha nu pum chhungah hmeichhe kaw chhungah a awm a, thlakua a awm ve thlap a, nuin a hring a, tichuan ran chaw pekna thlengah a mu an ngaihtuah thin a, mak a ti lutuk a, sawi ngaihna a hre lo, zawhna a lo chhuak ta a ni. Tuman an chhan a beisei ka ring lo, khawi lam chun chawi lai nau nge maw tih kha. Min mak an ti lutuk a chu chu Khawi lam chun chawi lai nau nge maw chhan a beisei ka ring lo, a phuahtu khan. A mak a ni, Pathianin mihring a rawn zawng hi a mak a ni. Tichuan, i tuar aia tuar hi a mak a ni. Sawifiah ngaihna a awm lo, chu chu i hrethiam lo a nih chuan, chu chu mak i la ti vawng vawng ngai lo a nih chuan, Pathianin a rawn zawng che a, I nih ang ni turin a lo piang a ni tih hi i hrethiam tak tak lo a nih chuan Krismas hi huau huau emaw i ti ang. I tuar aia tuar hian i tuar aia tuar hi mak i ti lutuk a chu chuan a khawih vawng vawng tur che a ni a. A khawih lo che nih chuan Good Friday lai hian Cross aiin photo booth i mitthla a lang zawk ang. Cross hma a ser an ge tih pawh i chak zawk hial maithei ni. Lal Isua Cross hi a la ngai reng a, mi tam takin mak an ti tawh a. Lal Isua mutna ran thleng kha a la ngai reng a, mi tam takin mak an ti tawh a, tuman an chhang dawn lo tih hre reng chungin enga ti nge, enge awmzia chu chuan lo zawt tawh thin a ni. Chu chu i zawt ve tawh ngai em? Mak i ti vawng vawng tawh ngai em? I kut i hmer vawng vawng phah tawh ngai em? I ban i phar tawh ngai em? Pathian i mamawh em em a, engkim ti thei i mamawh em em a, i zawn chawp ni lo ni lovin amah Pathian zawkin a rawn zawng che a, a mak a ni chu chu. A rawn zawng che a, chu chu i be tur a ni ta a, ka be tur a ni ta a, chu chu min an hria a, an chhuk a ni. Chu chu miin an hria an kun a ni, chibai an buk a ni. Miin chumi an hriat chuan an inkhawm a ni, kohhran an tel a ni. Miin chumi an hriat chuan Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih a min tel tir chuan khawvelin min hmusit mahse hming chauh ka chhuang ange, thil dang zawng zawng chu pahnihna an ngai a ni. Engkim ti thei mihringin a mamawh a ni. Chu chu thiam dan ang angin hmanlai atangin an zawng a, nia an hriat khan be ta a, nang leh kei erawh chu kan sakhuaah hian Pathianin min rawn zawng a ni. Kan hnenah awm a ni. Kan bulah awm a, kan hnenah awm a, kan nih ang a rawn ni a. Chumi be tur chuan a ni, Haw u, Lalpa in a i kal ang u kan tih ni. I chhuk ang u, i kun ang u, i ṭhingṭhi ang u, ho Pathian chi vai buk ang u. Bible in chutiang tur chuan min sawm a ni, Lalpa in a i kal ang u, haw u. I kal fo ang u, i kal ṭhin ang u. Mizoram nula zai thiam a rawn zai dawn loh ṭum pawn, haw u i kal ang u, Lalpa inah hian. Chu chu Kristian tena kan tih tur hi ni tlat a ni. Umm. Sakhaw dang leh Kristianna in an lohna kha kan sawi a, point lianpui pakhat kha. A in an lohna pawh a dang pawh la sawi tur a la awm teuh a ni. Pakhat han sawi leh ta ila, hei hi kan sawi tum tak tak zawk chu a la ni leh ta nghal a. Hun a kal duai tawh. Kan sawi tum tak takah kan lut tan ang. Sakhaw dang leh Kristianna in an loh em emna pakhat chu Kristian sakhuaah chuan kohhran a awm a ni. Sakhaw dangah chuan kohhran kan tih ang chi hi a tlukpui emaw an lo nei ve mang miah lo asin. An sakhua khan ni tawp mai ni, khami zuitu khan ni tawp mai ni. Kohhran a awm tlat a, chu kohhranah chuan kan tel tur a ni. Chu chu Lal Isua ngaihtuah chhuah, Lal Isua din a ni. Sakhaw dang ang hian awm ta ila, Isua khan kohhran lo din lo ta se, Kristian ni tawp ta ila, chhiarpuia enumerator te rawn lut se, sakhua tih zawnah Christianity tih kan tik anga, Kristian ni tawp ila. Tichuan, Kristian hun pawimawh Good Friday, Christmas, Easter Sunday chinga chiruk khatiangah khan biakin remchangah va kal tawp ila. Tichuan Kristian ni tawp ta ila, tun ang hi kan nih phak in ringin. Kohhran hmasa te hun lai atang khan tiang chuan lo ti tawp ta sela, tun ang hi kan nih phak kan ringin. Chutiang kan nih tawp chu rem a ti lo a niang Lal Isuan. Kohhran kan neih a tul zia hria niang, kan inkhawm a tul zia hria niang, mihring a ni ve tlat a khawvela a awm lai khan. I dinhmun leh ka dinhmun a hre tlat a, chuvang chuan kohhran a din leh te te a, tichuan kohhran a lo piang a, an inkhawm thin ta a, tichuan Kristian te chuan kohhran kan lo nei ta a ni, kan inkhawm thin ta a ni. Sakhaw dang ang hian Kristian sakhua ni tawp ta ila, kohhran nei lo ila, inkhawm ngai miah lo ta ila, Lal Isua hming hi kan lam ri khat sawt ang. Kan lam ri khat sawt ang mai pawh ni loin, Keini ang mi chak lo te phei hi chuan kum khat chhung hian kan lam ri meuh lo mai thei a ni. Kohhran hi nei lo ta ila, inkhawm ngai lo ila, lawina hmun nei lo ila, Kristian ka ni ti ve tawp ta ila, mihring hi suala tlua chhandam a ngai a ni tih hi ka hriat tawh lohna rei tawh mai thei a ni. Ka theihnghilhna rei tawh viau mai thei a ni. Pathian hi Pathian thianghlim a nia, sual a hu a ni tih hi hrilh nawn hrilh nawn ka ngai a ni. Lal Isuan ka tan a tuar a ni tih hi hrilh nawn hrilh nawn ka ngai a ni. Chu chu lawm hla siamtuin chu thu chu min hrilh fo rawh a tih hrilh nawn hrilh nawn kan ngai a. Min hrilh nawn min hrilh nawn chung pawh hian kan lo manghilh leh thin a, kan lo theihnghilh leh thin a, kan lo ruih san a, kan lo corrupt san a, a chang phei chu mipat hmeichhiatna sualah te kan lo tluk san a. Min hrilh nawn chung pawh a, chuti ka nih chuan kei ve hi chu min hrilh nawn min hrilh nawn lo ta se, Kohhranah hian tel lo ta ila, Lal Isua chanchin te hi hre nawn hre nawn lo ta ila, Pathian zia, Pathian thianghlim a ni, sual hua a ni tih te, ngaihdamna khat Pathian a ni, khawngaihna khat a ni tih te ka hre khat sawt ang a. Ka hre khat sawt mai pawh ni loin ka hre tawh lo hial mai thei a ni. Chu chu ni Kohhran a tel a tulna chu. Zanina kan hla sak hi tan hma kan hla sak te kha kum nga hnuai hriat chhuah tur te a ni mai thei a ni. I fail hunei hriat chhuah tur te pawh a ni mai thei. Hnai hmuh hunei hriat chhuah tur te pawh a ni mai thei. Thlemna i tawh laia i rilrua rawn lang zawk tur te pawh a ni maithei. Kan hlasak te kha, tantu Bible chang chhiar te kha, kan chairman Bible chhiar te kha, kum sawmhnuai mang an em em laia i hriat chhuah tur te a ni maithei, i lawm em em laia i hriat chhuah tur te pawh a ni maithei a ni. Chu chu Kohhrana kan tel a kan inkhawm hian Memory card ah tunlai tawngin memory card ah thil kan dah ang deuh khan kan hriat loh laiin nakina kan mamawh tur te kha kan lo thun a, kan lo dah a, kan lo khawl khawm a, chu chu kan mamawh a ni ang. Kristian nih chuan kohhran a tel kha ni tlat mai ni. Kristian nih chuan inkhawm kha keng tel tlat mai ni. Chung chu ka sawi a ni lo. Khawvelin Kristian a beisei dan chu ni a ni tawp chu chu. In awih loh chuan ti zawng hian sawi leh teh ang. Europe ram hrang hrang te chanchin khu han google chhin teh, North America te pawh han google chhin rawh a nih loh pawn in GK bu ah keu teh, Atlas bu ah keu teh, Kristian ram an lo ni deuh vek ang. An ram chanchin han en la, sakhua tih zawnah chuan Christianity tih ah khan 98 ten ni ang, 99 ten ni ang. 90 chung lam an ni thup asin, khawthlang ram ho khu Kristian tihah chuan umm Kristian ram an ni tihna a ni ang a, an ni bawk a, Kristian culture ah an cheng a, an piangin an sei lian a, an hming pawh Kristian hming te a ni tiru, mahse Kohhran an tel lo va, an inkhawm lo va, biak in a ruak a, khawvel hian Kristianna tlu an ti tlat mai ni, khawthlang ramah khuan. Kohhran an tel lova an inkhawm ngai loh khuan chhiarpuia enumerator hnenah Kristian ka ni tih eng ang mah se khawvel hian Kristianna a tlu tawh hemite ramah hi chuan Kohhran a tlu, Kohhran a tla chhia, Kristian an awm tawh lo an ti tlat mai ni. Chuvang chuan Sap tawng Church goer tih tawngkam hi a lo chhuak ta a ni. A sap tawng thiam ber ni awmzia zangin kan sawi ve anga Church goer tih chu banah sap tawngin min be chuang lo ula. Goer tih chu go tih changa lo kal kha a ni. Nang eng eng goer ngei nih party goer te awm thei a ni. Cinema goer, theatre goer tih te pawh awm a ni. Church goer sap ramah khuan An hming atang te, an chenna culture ah te chuan umm Kristian ka ni ti ngam tur chuan la ni tho ve, mahse an inkhawm ngai lo va, Kohhran an tel lo va, an biakin a lo ruak ta a, Church goer an ni ta lo a, khawvel hian Kohhran a tlu, Kristianna a tlu an ti tho a, missionary te an tir a, keini pawn kan tir a, Church goer tih tawngkam kha a awm a lo ngai ta a ni, Kohhran a tel Inkhawm thin tihna te a ni ang, sawma pakhat pe thin tihna te pawh a ni ang, Kohhran a rinawm tihna te a ni ang, Kohhran mi tihna te pawh a ni ang. Aizawlah hian nang leh kei hian, Mizoramah hian nang leh kei hian Kristian ka ni tih eng ang pawh ni ila, Kohhranah tel lo ila, inkhawm ngai lo ta ila, miin Kohhran a tlu an ti tho ang. Kristian te khawvel hian miin Kristianna te an tlu chhia, an tla hniam an ti tho vang. Missionary ten rawn tir ang. Anih chuan Kohhranah ka tel tur a ni, ka inkhawm tur a ni tihna anih chu. Sakhaw zuitu chu Kohhrana tel a ngai, Church goer a ni a ngai, a inkhawm thin a ngai. Chuvang chuan kan inkhawm thin hi a ngai a ni. Chutiang tur chuan kha chen kha Lal Isua'n Kohhrana din hnuah khan Kohhran hoten Kristiante khawvelah Kristianna hian lo kalpui tawh a. Harsatna tam tak karah te pawh a ni. Peih lo chung chung te pawhin a ni. Chutiang chuan theih tawp an lo chhuah a, Kohhran hian lo din a ni. Kristian ka ni ti tawp ila, hmingziahna ah ziak tawp ila, Kohhran ah tel lo ila, inkhawm ngai lo ila, kan ramah hian chutiang mi kan awm, kan pung, kan pung a nih chuan, Missionary an rawn tir dawn tihna te pawh a ni ang a, Kristian ka nih chuan Kohhrana ka tel a ngai a ni. Chutah chuan tel turin hawh u, i chhuk ang u, kun a ngai a ni, ṭhingṭhit a ngai a ni. Mi ṭhenkhatin Kohhran ho pawh engmah an ni bik lo, KTP chu mi lem an ni ten lo ti ni mai thei. Umm, mi an lem a ni thei e, KTP inhmang te hian lem a ni thei e. Chutianga va sawitute chuan lo fel viau pawh a ni thei e, mahse chhuk tur a ni. Chhuk sela hawi chhuk ang u ti ni. Kan chhuk anga kohhranah kan tel anga mi an lo lem viau a nih pawn. Kan chhuk anga kan kun anga kan ṭhingṭhit a ngai a ni. Tin miin Kohhran ho pawh engman ni bik lo, KTP pawh engman ni bik lo an lo ti nih pawn Kohhran mite pawn KTP nula tlangval te pawn huat a lak tur a ni lo a ni. Ve ziah tih ngawt tur a ni lo a ni. Pawi tih tur a ni. Zah te pawh zah tur a ni. E Lal Isuan khawvel eng in ni e, min ti lawm lawm a, khawvel eng nih tum ro aw pawh ti lo a, khawvel eng in ni e min ti lawm lawm a, kei hi ka eng lo a niang a, min keimah vangin inkhawm tul an ti lo a niang a, min keimah vangin kohhran a tel hi a thatna ka hre lo in lo tih phah te pawh a niang a te tih zawk tur a ni, chhuk tur a ni, huat a va lak tur a ni lo, chhuk tur a ni. Kun tur a ni, ṭhingṭhit tur a ni. Haw u, tichuan Lalpa inah i kal ang u. Pathian hi kan mamawh a ni mihringte hian. Chibai buk ang u, Kristian kan nih phei chuan Kohhrana kan tel a ngai a ni. Chumi turte chuan chhuk a ngai a ni, kun a ngai a ni, ṭhingṭhit a ngai a ni, inkhawm a ngai a ni. Miin peih lo chung chung te an inkhawm chhan hi chu chu ni. An chhuk a ni. An kun a ni, an ṭhingṭhi a ni. A aia nuam zawk, an tih tur nuam zawk te kalsan an inkhawmna chhan te hi, ruahsur hnuai an inkhawm chhan te hi, khawlum hnuai an inkhawm chhan te hi, an ngaihsan loh zawng tak ten thu an sawi dawn tum pawha an inkhawm chhan te hi, Pathian chibai bu kan duh vang a lo ni. Lalpa ina kal an lo ngai pawimawh a ni. Mihringin engkim ti thei a mamawh tih an hriat vang a lo ni. Chumi tur chuan an lo chhuk a ni. An lo kun a ni. An lo ṭhingṭhi a ni. Kristiante khawvelah chuan chu chu Kristiante awm dan tur, Kohhran awm dan tur a ni tlat a ni. Umm, Kristian hmasa te khan Lal Isua'n Kohhran a din a tichuan Kristian an lo piang a, Kohhran a lo ding ta a. Khata an member hmasa te ho kha eng emaw zat kha nge tam tak kha ti hial ang, eng emaw zat aia tam kha thahnem tak te kha sal an ni. Sal ni chungin Kristian an ni. Sal ni chungin a inkhawm a ni. Sal ni chunga Isua zui an ni. Kristian hmasa te khan kei aiin chhuan lam tur an nei tha zawk. Inkhawm lo turin, Kohhrana tel lo turin Kristian hmasa te khan kei aiin chhuan lam tur an nei tha zawk. Sal ni chungin a inkhawm a ni. Sal neitu ni chung ten Kohhran an tel a ni, an inkhawm a ni. A hau tak ve khawp ang. A buaithlak khawp ang. Inkhawm lohna chhan tur tha tak tak a awm chungin Kohhran a tel lohna chhan tur tha pui pui a awm chung khan Kohhran an lo tel a ni, an lo inkhawm a ni. Kristian hmasa te kan sawi a, mahni lawka kan tana Kristian hmasa ni ve ta te pawh khan ni tho asin. Hnawhchhuah huamin an inkhawm a ni. Nang leh kei aiin ringtu hmasa Joseph Missionary ten Lal Isua chanchin min rawn hrilh a, Kristian ni ta Lal Isua zuitu te khan nang leh kei ai hian inkhawm lohna chhan tur hi an neih that zawk ka ring asin. Nang leh kei aiin Kohhrana tel lohna chhan tur hi an neih that zawk ka ring a ni. Chhuan lam lian pui pui an neih ka ring a ni. Chuti chung chuan Kohhrana an tel a ni. Hnawhchhuah huamin. Chuti chung chuan an inkhawm a ni. Indopui pahnihnaah khan Mizo tlangval eng emaw zat an tel a, khawvel thil thleng lian tham hian kan tel kan tel asin keini hnam hi. Indopui pakhatnaah kan tel a, Indopui pahnihnaah pawh kan tel a, Indopui pahnihnaah khan Mizo tlangval eng emaw zatin ral an do a, sap hawiin min awp lai a ni. Tichuan, tlangval sawmruk chuang Singapore-ah British sorkarin a tir chho va. Singapore chu Japan leh khawthlang lam Great Britain leh a ṭanrualpuite'n an inchuh a ni. Tah chuan Mizo tlangval sawmruk chuang an chho a Singapore-ah. Mahse, Japan sipai an chak a, Japan leh an ṭanrualpuite an chak a, Singapore an la ta a, British lam ṭang sipai ho an man khawm vek a, sal an man ta a, an sal an tang ta a, Mizo tlangval te pawh kha sal an han ni ta ringawt mai ni. An chhuah dawn a Kohhran ina thlah pasal ṭha an tih an ngaihsan em em te kha Rin loh deuhin sal an han ni ta ringawt mai ni. Kum thum chhung Singapore-ah Japan ho salah an tang a, chawkawpuara ei tur an hmu lo va, an ei a chhia, an sa pawh a chhia, an hrisel da pawh a chhia. Kawng hrang hrangin an tla hniam a, mahse sal ni chungin an inkhawm a ni. Mizo tlangval sala han tang te khan sal ni chungin Good Friday an hmang a ni, sal ni chungin Christmas an hmang a ni, an neih ang ang an thawh khawm a, sal ni chungin Lal Isuan han zui a ni. Singapore-ah chuan. 1943 ah sal ni chungin Good Friday-ah ka tan huana tawngtai a, nangmah tan pawh tawngtai tih hla tap chungan sak thu hi ka chhiar a ni, lehkhabu pakhatah. Sal ni chungin Lal Isua tan an rinawm avangin an chhuk a ning a, chu chu an kun a ning a, an ṭhingṭhi ning a, sal tang ni chunga inkhawm lohna chhan tur kha, sal tang ni chunga inkhawm lohna chhan tur ṭha pui pui an neih kha Singapore-a sal tang te khan an neih ka ring a ni, chhuan lam tur ṭha pui pui an neih ka ring a ni, mahse an chhuk a niang, an kun a niang. An ṭhingṭhi niang, saltang ni chungin hrisel lo em em chungin eitur nei mang lo chungin an inkhawm a, Lal Isua chibai an buk a, mittui tla zawih zawihin Good Friday an hmang a ni. Mi hian inkhawm hi an lo tum a ni. An mamawh tih an inhria a ni. Mi hian kohhrana tel an lo tum a ni. An mamawh tih an hria a ni. Chhuan lam tur ṭha pui pui nei chungin kohhrana an lo tel a ni. An lo inkhawm a ni, Apuia ralte hi kan hriat vek ka ring. Tunlaia India ramah thiam ber ang tih te an awm a ni turu, a teh theih loh mai thei, a thiam chiang a ni, a lar chiang a ni, Apuia ralte hi hmanni lawkah kan inbia alawm tih an ka zawt a, I teammate ten Kristian i ni tih an hria em? ka ti a. Hriat loh thei ni hlei nem a ti. E, ngati nge, enge hriat loh thei nih loh ngawtna chu ka ti a, chutah Apuia min chhanna chu inkhawm thawmhnaw nen training ground ah ka kal fo a, ka inkhawm bang ka haw hman lo va, savun pheikhawk bun chungin training turin training ground ah ka va kal fo alawm, Kristian ka ni tih an tan hriat loh ngaihna a awm hlei nem. Awmzia chu hei hi ni. Zing an training chang a awm ang, chhun pachang an training chang te pawh a awm ang, tlai lam an training chang te pawh a awm a niang. An training dawn a, inkhawm hun nen khan a inbichilh si a, a ka inkhawm lo mai teh ang, ka training dawn sia, dar chu ti zat ah tiin inkhawm lo ta se, tuman a pu hi a van sual em em kan tih ka ring lo, a van inthlah dah em em kan tih pawh ka ring lo. Tichung chuan inkhawm tal a duh a, inkhawm hram a duh a, inkhawm a duh em avangin thutthleng seia mut thluan der der te pawh chak ve mai thei a ni. Mi troll a chak ve mai thei a ni, chak ang em aw? WhatsApp group a titi zuah zuah te pawh chak ve mai thei a ni. Chutiang kalsan chuan a va inkhawm a, umm ka haw tawh lo mai ang, ka haw hman dawn lo tih inhre reng chungin a va inkhawm a, Tichuan banah haw hman loin inkhawm kawr nen a thiante training a va fin a, mi hian inkhawm hin lo tum a ni aw, mi hian kohhran hin lo ngai pawimawh a ni, mi hian biakin hin lo ngai pawimawh a ni. Ka nunna hian Lalpa biakin hum chhung kawt lai te chu ngai em em a, Sam ziak tuina tih kha ril asin. Mi hian Lalpa biakin hung chhung kawt lai hi an lo ngai ngawih ngawih a ni, inkhawm theih loh hi hreawm an lo ti zawk a lo ni. Engkim ti thei an mamawh a ni. Chapo vang te kan tia, chapo vang kha a ni zo zai seng bik lo mai thei a. Theihtawp chhuahna thil kan neih loh vang te hian engkim ti thei hi kan lo mamawh lo thei asin. Hawi mum ve tawp, tum pawh nei lo, vei pawh nei lo, hawi ve mai mai a awm thei a ni. Eng thilah mah theihtawp chhuah miah lo a kum 25 tlin te duh bik miah loh tur a ni. Theihtawp chhuah han tih chuan nitin khawsak leh eizawnna tih te rilru a lo lang mai thei. Chutiang ngawt a ni lo, theihtawp chhuahna tur hi tam lutuk, lehkha chhiar tura theihtawp chhuah te ngai a ni. Mi rel tlem tur te, mi rel lo tur te, mi troll lo tur te, Thinchhe lo deuh tur te, theihtawp chhuahna tur hi tam lutuk, theihtawp chhuahna thil kan neih miah lo avang te hian engkim ti thei mamawh lo emaw te a lo intih thei a ni. Min theihtawp an chhuah hian engkim ti thei an mamawh tiin inhre chhuak thin a ni. Tichuan an chhuk an kun a, an ṭhingṭhi a chibai an buk thin a ni. Football fans kan nih fur ka ring, a bikin mipa te phei chu Khawvela football thiam rual a thiam ber ber te inkhel vawi tam en tawh kan nih fur ka ring. Khawvela football thiam ber ber te hian an va han inzir nasa tak turu, an inzir nasa ni ngawt lo, mi thiam rualin an enkawl a ni. Coach tha ber berin an enkawl a an zirtir a ni. Hmanraw tha ber ber hmangin an inzir a ni. Anmahni enkawltu hian tam asin, dietitian tha ber berin an enkawl a ni. Nutritionist, nutritian khatiang tha ber ber ten an enkawl a ni. Anmahni enkawltu mi tha ber ber te hnuaiah tum ruh takin theih tawp chuin an inzir ngar ngar a, an inpeih a ni inkhel tur hian. Tichuan a inkhel a, an luh dawn an tawngtai mawlh mawlh thin hi inhmuh ka ring. A thiam viau a ni thei, a inpeih at pawh a ni thei. Mahse, footballer te hian an duh hun hun an pet goal ngawt thei lo. An duh dan danin mahni goal an veng him ngawt thei lo. An duh a chak a chak lo thei an ni ngawt lo. Engtiang a thiam, engtiang a chang pawh ni rawh se, khawngaih takin min chak tir rawh aw tiangin tur an mamawh a ni. An chang em a, engkim ti thei an mamawh a ni. Engkim ti thei an ni lo tih an inhria a, an thiam em em, an chak em em, an tang em em a, chuti chung chuan min pui hram rawh, mal min sawm rawh, min chak tir rawh tihna tur an mamawh a ni. An pet goal te pawn lawmthu an sawi a ni, a thenin van an kawk a ni, a then an tawngtai a ni. Theih tawp an chhuah avang te hian a ni, miin engkim ti thei an lo mamawh a ni. Theih tawp chu kan chhung a chhuah lo emaw eng pawh ni rawh se, mihring hian engkim ti thei a mamawh a ni. Chu engkim ti thei a biak chu mihring hian a mamawh a ni. A thlahlel a ni, nang i mamawh ve em? I thlahlel ve em? Tichuan, mihringin chutiang a mamawh em avang chuan sakhaw hrang hrang a lo piang a, mihringin a zawn avang a lo piang a ni hlawm a. Nang leh keia sakhua erawh chu Pathianin mihring a rawn zawnna a ni a, chuta engkim ti thei kan nei a chu haw ui bi ang u, haw u Lalpa in ei kal ang u. Chu chu Kristian te awm dan tur a ni. Kohhran ei tel ang u, i rinawm tlat ang u, haw u Lalpa in ei kal ang u. Lalpan kan thusawi te malsawm rawh se.